future chuan Mihringte chuan dam khaw chhuah theinan an nun dan an thlak danglam na sa hle a mi pakhat bracken hi enta ila mi panau pang anu nen tuipui kama cheng an ni alan na tang chuan mihring pa ngai ve mai ania ani na taka chuan a pumpui na tho dan a in thlaka plastic le eitur ni lo thil dang a ei theinual to ani a fa pa om dan mak taka mu chuan anu chu amang ang hle a ti theila anei der si lo zan khat chu bracken a mut thil la yin a pindana lutin lukham manga pomhlum atuma naupang chu atal na sa hle a ma se anu chuan a thil tum chu a thul pha chuang lo atu ka chuan a fa pa chu mihring ni to lava angaya wangin anu chuan in chirna reng reng anei lava naupang po chu a fa anga angai to lawani a pasal chu a kola a thil ti chu awa in puanga akal bauta ani reivak lawa chuan naupang te pa lang chu ruang hlom turin ina awa ho a mundang lia chuan artist pakhat sol chu engma ti theilovin khummak taka amua natna wang tak mai accelerated evolution syndrome ti hi anaya ataksa chunga chuan thilmak tak tak a to songmaya zan khwa ana lo twar to in a om ala nuam thei chuang lawani anupui caprice chuan room danga test nei turin a shwaya apuma chuan pangti peng thar aron in siamani ti amua ati boy thak zol turin a chopai toina kong in siam dana wangin sol chu mihring cho ei tur chuan abi ka siam chera a thut angai chen donani zana lo ni a anu pa chuan National Organ Registry a sol enti turin anwakala chulai muna chuan wipet le a assistant timlin te chuan an lo loma wipet chuan mihring tak salo danglam chhozel hian Khawvel ati boy to ani atia michen khat phei chuan taksana reng reng an che thei to lova chuwang chuan sarkar chuan organ registry te chu tiang chui tur chuan thu apia surgeon ni thian caprice chuan chungmi te ne na chuan annu pa a surgery an nei thina ni ti le sol a zai thin thu asoyani wipet le timlin chuan sol organ thar chu enchiangin uluk takin an chin chia wipet chuan fa an nei po in an fa te chu mihring an ni vengai don lo ti thu a shilani chumi nu chuan technician pani manro sang sang siamna factory life firmware anti ami te chu khumsiam thaturin an ina anrong kala sol omdan ne na in mil turin khum te chu anti danglamani an siam zo chuan an nu pa chuan autopsy ti thin na khol wang tak mai thato lo chu an entira technician te chuan chu an mu in van nei anin ti hle ani live show nei hun alo thleng le ta a en tur te an ron thlen kim nu chuan caprice chuan a surgery ti tur chu a soifia masa a sol taksa chu anupui thupek angin zai hon ania organ thar po chu alang theiani a organ thar lo chur chu an zai thla a chulai muna chuan Lemchan kil khata changin alo thlir ve renga show zo a chuan timlin chuan vapanin an performance chu afaka thil engi motak a shi robok caprice chu anom dana chuan alung oi lo riau maya chuti lai chuan Lemchan do kana candy bar a thengin luya papakhat chuan a ve ngal mai bok a ei nu luka chuan a thi chu ani der maya atu kaloni a detective cop chuan timlin le wipet te thu azota ani chuan sol ne na anin remna chungchang a hria chuan show lampang zo na azot ve thung timlin chuan anu pathil ti chu art chikhat ani thu ina changa kopero chuan mihring taksa chunga thil tro thar chu art ani lo atia aril rumin nan chuan timlin le uipet te chuan sol organ chungchang je ana chu an entira chuti lai mek chuan caprice chuan apasala organ thar a in siamani ti a hria a tro chak ema wang chuan diklawa omani ti a hre theibok solero maktak mayin a hlim hle thung chumi nu loka chuan an nu pa chuan an thian pa organ performance en turin an kala chupa chuan ataksa a chuan beng anga hle a ta chuan sol chu tu emo hian specialist doctor na satir pan turin alo shila solan pona chwa chuan lang chuan ama wa motorin apan naya sol chu autopsy unit mang tangkai tur le an show dot le a ruang tak tak mang turin ashila afa parwang chu show atan adonate phalani afa patak sa chunga chon thilmak taka omani atiboka sol chuan ril rubuai mo atia engma chang lo chuan akal santa a ina thlenga sol chuan anupui hne na athil ton te chu ashil zung zunga caprice chuan tha atia ma se an khol man tur chu siam that phota du a ti chuan khol chu asiam thatan ta a zan jailama chuan detective cop le sol te chu arukin anin mo a detective nen chuan ati ratang an lo thok dun reng to alo nia solan a me se mu chungchang a soi chuan cop chuan a soi anga ti turin ashila an thu in thleng mana tan chuan sol chuan break in a no mu adil ve thung
chumi nuwa chuan sol chu a chhuaka a pumpui nuai lam zipper siam turin doctor na satir chuan alo shela sol chu inner beauty pageant na tel turin a sombok andang lamna mi in antarlan na hunani a sol chu a huwa anupui ne na chuan a zipper wathar chu a entira caprice rinlok sa ang che ani jinga lo ni a tan in lama chuan break in anu motorin sol chu avakala tun thleng po in a fa pathita chu ramsa a nga hin a pasal thiam lawa apu vek bok lang khalo thlir le ta ila ani hi candy bar tour nei factory nei tu alo ni reng maya amali ana thok te chuan undigestive system antidang lama plastic eile pai troi thei vek an lo ni until siam te po drop no ka tanga siam vek ania mishing pa nga in an ei ani vai chuan an thingal thin ani chuti lai chuan caprice chu mishing in siam dang lamna show pakhat en turin akal le a chumi hmuna artist chu odil ania amai chu adu thu nge yin atimel hemchin odil show po chu journalist tam takin an en chin ani athil mu chuan caprice thinlung chu a hne ta hle a thilmoi takani e atia odil chuan after party tel turin asom zui bok zana chuan a chala ser anei thar chu sol a entira sol chuan mak ati hle a ma se engtin ma asoi sel sak chuang lava caprice chuan ruang chu ama nge in zaya du thu asoya anin hnial fe nu chuan sol chuan rem ativeta ani atuka chuan organ registry a sol avakala webpage chuan inner beauty pageant na registrar ani tho alo shela sol chu pageant na chuan achak thei ngei arengani chumi nu loka chuan timlin chuan sol chu aron zonga room chunga chuan sol chuan neo organ nei tu digestive system thasi plastic po ei thei vek angchi tu emo amuto nga yem ti azota timlin chuan organ chikha chau thantir thei sol te ang hau chau alamu tho asoyani tlailama chuan sol ta nu pa chu langin arwang tiam ama fa parwang nge mai chu muturin an ina an fakala ruang mu chuan caprice chuan aril ru thak thutin mithi ruang zai chu ti le lau mai adua lang chuan aril ru chu min atuma an sarkar do zonga mi puiril ru alama chantir adu thu an nu pa chuan ashila lang chuan afa pale amale sol taksa ti chu an pian phung ve rengani ti in Khawvel dang lam to awangani a Mihringte bol lo pai du da wanga lo omani atibok chumi nu chuan sol chuan detective kop nena an thil tum chu an titlang don nge don lo ti azota kop chuan titlang tura ti in lang le plastic ei thei hau song song ti chu ti hlum an ni theinan atiani mishing po an ni to lo atia an tan lo om theya ti ral vek an ngai ani atuka chuan doctor na satir muturin life firmware technician te chu anwakala chair siam thatalo chuan doctor thatturakal anlo ni rang mai sindang lia chuan solte no pa in lang an batlo lia chumi tum chuan lang chuan a thian te nen an taksa chu an du thu nge hin an tidang lam ti alo shila an bollo pai te chu mishing te bokin an ei turani atia bracken chu plastic ei theya naute ron piang ma saberani atibok ama digestive system siam chop chu afa a aron omve ti na ani lang chuan afa chu beiseina sang taknen athlir mek la yin ama shingtunu nge yin athat tasi a mi puima a arwang zai honani che in chu thil mak chu an thelar theiani atia ti chuan reitak an soi hau nu chuan show an tanta ani caprice aron in lana sol ero backstage lama ruang zai tur villain a ombok anjin lo takin no pang an han zai hon chuan break and taksa a chuan thil dang lam engma mu an nei tatlat lava tatu a omnuala a troi than to ti mai lo chu mi puite le lang po chu an thil mu chuan a thi bei dong hle a lang chu pon lama trap turin a chhuaka chuti lai tak chuan technician te chu ron kalin an ron thata show zo nuwa chuan sol chuan kop mule in thudik tak shil turin atia kop chuan timlin nena break in organ tela chhuaka mishing pa ngai organ da turin ati aloni a Khawvel mi ten an sha zaw lo nan ati ani sol chuan inbum na nga yin athinarim ema chuta chang chuan sol chu khum thachi a mudu to lovin chera a omdeu topa caprice chuan candy bar pek adu ta hiala solin tem a echin chuan ana zong zong te chu sheto lovin amu hilta a Lemchan Khawvel hi lo subscribe vela video dang dai le hmuhnawm tak tak tenen kanin mule follow nia